Video chuan hip hinge tia deadlift te, bend over rowing te hma lama weight kan training a, hma lama kan kun a, kan hnungzang kan maintain, kan spinal kan maintain dan tur kan inzirtir dawn a, how to maintain the spinal a ni mai ang chu a coaching i. Hei hi tlangban bang a nia, hei hi a tha lutuk a, PVC pipe te an hmang thin a, fitness velah chuan PVC pipe te te then chuan broom stick te an tia amaherawh chu hei tlangban stick a ni, tlangban stick hi nia point thum a awm ang a, ka ngumah hetah ka hnungzang ka mid back ah chuan ka tukhum hian a dek vek ang, tah pakhat hetah pahnih hetah pathum. Tikhan dik ber aw. Tikhan khatia daih khan ka khup khu en ula, ka khup ka thlep a, tichuan heti laiah hian ka che leh a, tikhan hma lamah ka kun ta, ti chiah hian position hei hi tih tur a ni. Bend over rowing kan tih te deadlift ah pawh hetiang tho hian a then chuan tite hian kan deadlift a, hei a point kha a dek lo a, lu emaw hnungzang emaw lu emaw ngum emaw khan a dek tur a ni a. A pathumin ka tihna emaw ni loin a pathumin a nek vek tur a nia. Kan deadlift pawn ti hian khatah deadlift tur a nia nga, bend over rowing kan tih pawn ti hian kan row anga, duh duh dan a ni tawh mai kha kha chu kut kha chu a eng pawh lo ni se fly ah pawh hnung zang kha hmun thumah hmun khat, hmun hnih, hmun thumah a dek tur a ni. Chumi zir tin zuanah pawh a ni vek tho a hei. Ti hian ka zuar a, a engkim a, a awm dan tur a kha a ni a. Chumi zirna tur tak chuan hemi hmangin point thumah vuan betin hma lama kun kha kan zir dawn a ni. Hnung lamah ka mawng ka nawr hnung a, hma lamah ka awn thla a, ka khup tlem ka thlen bawk a, ding leh. Hei zawk hi hip hinge a ni.